ole tuntuma chuan kumsang ni sompanga a thil thengrap thlak tak mai Fayetteville Arkansas thil thengkha I han thlir hole don tiang a chanchin kan soitur Johny Baxter-a hi real estate agent in le ramvel shala ezong tu hlo tling tak ani a ma se anuna hlu tak chu amirin tak mai chuan rong takin ati top sak tatlat mai le soitak ang khan Johny Ray Baxter-a hi real estate agent hlo tling tak kumsomli panga upani in Fayetteville Arkansas cheng ani a hemi kho a company lar ve tak Ozark Realty ta na thokni in milim theile mi kom thiam tak ani wangte po hi aniang mi te hriat a hlo hle maya tinzirna lama hian University of Arkansas atangin business administration thataka apa chwa hnowa real estate lama ezona tan ngalin he industry a hian kumsom hni zen zon chu alo thok to hiala athiamin mi te hriat po a hlo hle nge ani ti chon Johny a hian no pui darling Baxter nein an pahnih hian no pahlim tak an ni a ma se darling tan ero Johny a chu apasal pahni na ani thung hei mai ba ka darling hian fanoli li adam si kumsom pariat mi apasal masalaka nei to in ani hian University of Arkansas a psychology subject first year azirve meka apashon Johny anian po hian anin po tlang viau ni in alang heti lai mekin Johny a hian a hna mai ba ka long khalvel chu nuamati zong tak ni in ama pol hian longpo nein a hminga gym ke charati in a pho nge a ti chuan he along mang hian an chena bul hnai beaver dela chuan a hun ol nei ate kalfawin tuina ya onbel te chu nuamati thin a heta a kalpui a thian ten an soidan chuan Johny a chu mi fel tak ani thole mi pui an ngaya tlan chengai lo mi ani thu an soi thin ani ni e Johny a chu mi fel tak chu ani ngei maya ma se anuna chu engtianga maktaka topta nge ani tak mai le I han thlir hozel don tiang khamini athi mani engemaw zata tangkhan Johny a hi aboi thei a heti lai vel hian in hun zau le thatok tak chu shal thei in bi sein rim taka na thokin he a in shal tur hi Fayetteville khothlang lama omani a ti chuan he a in shal tur hi a shal thei chuan anna ale anuna mason na thlen tu tur ani don bok nen thei to pachwa ani bera hei mai ba ka anopui ne na anin nei cham lomna ni pa turin anopui chu surprise a jin chwa pui atum boka tin he arwa manna hian an company ke bin tlang lama om chu book vek to in he mitnu a hian litil roka konsa chim turin jacket te po alei lok to boka hei mai ba ka anopui dan chi man tau tak an kho a tlere udor pakhata tangin ali sak nge ani amai ro chu Johny a hi mi boy takle anna a hun tam tak mangral thini in mi chi sang sang dor kwal angai thina chuti rwal chuan hun nei tam lo thin ma se coffee dora chol chu a thul ngai mi alo thung jing tin coffee dora chuan chanchin bu chher pa in chulaya lo om ve te nen chuan an ti ho zi a chu Johny a hian nuam ati thinin he coffee dora hian do bik rewa neya hei hi caramel leti an ti ni in a in ve zia thu an soibok ti chuan April ni som kumsang ni som panga ni in Johny a thi mani ni kha ani a hemi zinga ti po hian Johny a chu lim mel putak chungin a coffee dor cholna china chuan a chol thowa chuba ka kar top lama athil ti tur arwa mande chu hlim taka soideu do in pon lama tang chuan a hlim mel phen boka ma se Johny anuna hian thil fil tok lo le zebru ka om tatlat mai heti hunlai vel hian anopui darling chu aril ru a ha theile ti a mela chuan a hria thei ba ka a fanoli li om dan chuan angai ati thalo hle ni in alanga tin a pasalin zan lama napoimo awanga meeting anei nia a in soide chu a ring hlel tan to viau boka heti lai mekin darling che dan chu an thian te le an thenam te chuan mak an ti deuh tlat mai hei hi a chan chu apasal Johny a hlim takle boina nei oma a om mi alo la ya ani ril ru ha om taka a om reng mai chu mak an ti emema hei ba ka hian anin chung borak chu a thalo ti pon lama tangpo hian a chiang viau ni om takani a ti chuan April ni som pahni kumsang ni som panga jing lamdar sari le chanwi alo ni chuan Johny Ray Baxter ruang chu mu ani tatlat mai le heta arwang mu to hi a then ompa Michael Everly ani in ani hi kumsom nga pahni mi school zirtir to pension to le
hun rei tak chung Johny atinian hian lo in then om to an ni nge a hemini ber kher hian Johny hi engwanga boipui nge ani ta kangle ma se Michael hian a then om pa chu ama thuwa wa boipui thar ta thut ni lovin Johny no pui darling in alo kol alo ni a heta hian darling e chuan a then om pa hne na Johny chu ama zana changa abyak thei to lo thole ama darling la a unaw nu tlo a kho a chho san dei thu soin a then om pa Johny chu ina omle omlo te ve en turin atir alo ni a hetia a shil nu hian Michael po chuan tlom ngai cho in Johny te in chu awapan tawata ma se kongka akik nuwa tu man an lo hong si lo chu angai a thalo ru riau maya chu mai ba ka an garas kota Johny kar a hmu awangin bathi thlai velin an garas kongka chu alo in kal lo tlat bok nen chu ta tang chuan lutin Johny chu a au pa zela tin hetia in chunga lwa alo re lutuk awang chuan amang ang viau bok aniome ti chuan Johny ate living room de chu ve en velin tu ma a hmulo awangin an chaukalam chu awapan le a heta hian mu wa nein chair te chu alo le trem ruma chu mai ni lovin chhuata te chuan dar thalang ke them alo omnual boka chu mai ba ka heng thil a hmu pa hian chuidon thei tur takin hnu ma an bedroom thlenga omin akal zil ta ka chuan an bedroom a chuan thil rap thlak tak awa mutatlat maile chuta chuan a then om pa Johny Ray Baxter-a chu chhuata chuan alo de dreng ti le arwanga chuan thisen akai hnuang ti a hmuta a tin arwang mai ni lovin an bedroom pumpui chu thisen hlirin akhat emo ti mai tur hian abanga ti le furniture vela te chuan akai na sa hle a hengba ka hian Johny chu rong taka tubo hmanga chhutlum ni ngei tur ti hria takin tubowa thisen kai hnuang chu arwang bula chuan ali dreng boka chu thil a hmu chuan Michael chu a hlau thong kher mai kut khur dar darin aip ti atanga a cell phone a chhuakin police chu a thil ton mak tak chu awa shilta ani hetia a shilai po hian Michael chuan ala hlawin police lam chuan an ron thlen ma chu a kol chu da shilo turin an ron shil boka hemi hnu hian police te po ron thleng watin chutia police te an ron kaltak phuk phuka chuan thil om dan de chu Johny te then om te po in an ron ngai ven be ta hlom wata chutianga Johny thi thu an han sha chuan mak an ti tlangin a thi dan vel an han shat phei chuan maple ko thlera om te chuan thil thleng chu an rap em ema chu mai ba ka police sen an ti tur an ti zo fil ma ho chuan media lam te po an ron kal ta do a chhun lam aron ni me phe chuan Johny thina chu news lama alar bera atang le der to hial mai ti chuan media lam chuan Michael chu kom ngalin soita kang khan ani hi Johny chen omami ani mai ba ka a thian thatak ni in khatiang anga a thian pa ruang a hmu awang khan anun a ngong zia asoya tin Johny chu pathatak ani thole hetiang anga thina hi ain me lo thu asoi hial boka amai ro chu hetia Johny Ray Baxter-a ruang an hmu hnu atang hian police chuan thuruk tam tak Johny bul hnai mi te kai hnoile thil mak tak tak an hmu chha pha don tatlat maile khatia police tamin Michael a call an shat vele khan Johny te chena chu panhngal watin chuta officer thleng ma sabir chuan Johny te in li avel chu a thli thlai ngal char chara chutia ati zo meu chuan detective pahni Sarah Michelle Kinsey le detective James Carter te chu ron thleng ve bokin anni hian he khesi an boipui berdona heta nu chui tu tur detective Sarah e hi poi khoina lama mi uluk le felfai taka che thin ani awanga mirin hlo tak ni in kumsum thum pariat mi chawlani ma se case har le kher tak tak alo chui chuak to thina chu mai ba ka he na a kopui James Carter a hi kumsomli pahni mi ni in force lama po hnu ma alo nei nual to a chutiang chuan he case khoi tur hian a hun lai chuan anni ba ka tha an om chuang lo ome te chuan Sarah ile James atian Johny in an lu atang khan thil fel lo a om ti a hrengal mai in living room lama chair ani lo zonga lo le dorem room tele dar thalang ke che choi te chu alo om pheng phunga tin chauka lama te po chuan thleng ke nei noi chhuat om te chu alo tamin hetia Johny ate bedroom an balu hian anni meu po in mak an ti hle nge ani hengba ka hian soita kang khan Johny Ray Baxter-a chu an bedroom chhuata thisen bonnoya lo le drengin
abul vela te chuan thisen akaina sa hle ani kha heta tanga alandan chuan Johny chu rong taka tha ani ti hai thei ani lo mai pialama tha ani na man ro ni ngei tura rin tu bo po chhuata thisen kai hnuangin alo de reng boka chu mai ni lawin thisen chu an bedroom bungrwa le bangvela kai hnuangin chu chuan he in thana ra phlak zia hi asoi chiang hle bok ome ti chuan detective sarai chuan tu bo chhuata lo le turang chu tol thana man ro ani ring chuan a chin chia ngal ba ka fil fai taka khungin fin fiana om thetan anda changal boka tin Johny te en chu forensic lam le police sam de chuan an ching pharna sa in hetia an chin le na hian kutla emo DNA emo om ang chu laboratory a test nei tura thon ngal zelani a heti lai mekin pon lama Johny chen om de chuan police so lo ngak thopin hetiang ang em ronga thina tok tur chuan Johny chu anno be se ngai lo thote anno soi hiala chutiang chuan media lamte po in an thei ang angin thuthar anlo da ve mek boka ma se he hian police sam malak chu ati sot lo ma zo klat mai amai ro chu detective te chuan Johny chenama om mai kala ruang muma saber tu chu komhalin heta an komna hian ahma kan soita kang khan Johny ruang a hmu dan bel chu a shil le veka ma se hetia a soilai po hian mai kala chu athil ton khan alati boiti ala shia the nge ani chuti rolin mai kala thil shel chuan detective ti na chu ati ol sampha hlau thunga Johny ruang an hmu ni tlai lama police chuan thil tam tak an shel bel to hial boka ma se zona poimo tak tak chu anla nei tam lo hle thung police chuan Johny Baxter-a chu tu tha nge ti chu an zona lian bir ni in rin hel tam tak an nei zinga ama sabera chuan anupui darling Baxter chu an ring hel ta dewa ani hi kumsom thum palimi ni in accountant na an kho a company pakhat reserve bank accounting a thokin anna a ain pem ema chu mai ba ka afingin atai ma bok nen hunjai tak he na hi alo thok to hialani ome amai ro chu a hun liam ta lama khan har sana chi sang te lo tok fo to in chung hun lai chuan fano kumsom parok mi nei in ahma chuan puitling klapa te amale afano chom nan hian alo thok to hial china nima sila heti khop hian har sana tok ma se darling chu mero pui taka chuak le thein hei hian mi che pakhat ve tak ani ti po atar lang chiang hle ani ti chuan darling in Johny ani hian afano chu achom ve ta zela amai ro chu afano lili omdan chu hun engema chena changa adang lam ta ka wangle Johny an zan lama an meeting chin tho asoi ve ja chu aring hlel ta viau maya hei mai ba ka darling hi tun hnaya aril ru a ha mel chin tho an thenam te chuan soi hialin chen khat phei chuan Johny ale anupui chu anin hnial fo thu te an soi boka hei wang hian detective Sarah Miseli le James Carter te chuan darling chu thuzo fia turin April ni som pathum kumsa ni som panga khan an shoi ta nge a chuta chuan darling chu ha dam om tak hian oma ma se aruk taka ril ro tot mel pu ang hian om thung ti chuan thu an han zo fiana a chuan darling chuan a u naw nu nen si bula khopona a om thu soin chung a thu soi de chu fin fiana ni turin thalak le message te po detective te chu a entir boka ma se sarai ti chian don chuan thu shiat bel du le la chian lo na an nei tlat mai hengba ka hian darling chuan a pasal nen ton hnaya anin hau tam zia chu a zep lem lo boka chuta soidan chuan anin hau na chan ber thin chu Johny ya a hna awanga ina om hun anei tlem wangle ami zia adang lam wangni ina soya ma se a pasal thena chuan in hnam hnoina pakhat ma anei lo thole a pasal om dan chu ni dang ang ni lo ma se alam mangai reng thu a soita boka hemi no hian detective te chuan darling chu Johny thi zana a om dan te zot le in chuta chuan April ni som pakhat chhnulam khan a u naw nu tlo tora a chwa to thu soin khamizan kha nansi bula mangin atuk ni som pani jinglam thlenga a om thu soya hei hi police sampo hian Johny boral thu an shat nu loka darlingi an ko lai khan a omna kha an sha chiang hle bok ani kha ma se police sam chuan darlingin Johny chungchang a soilai le lili a fanumi zia adang lam thu a soilaya a tungka danglam dan de chu an sheveka hei wang hian police chuan darlingi kar chu dable in
heta hian Johny thi thua in hnam hnoina om le om lo te en fia vek ani a amai ro chu tiang ang tual thana om chu muchia lo ma se darling kara chuan dairy an muta hlul maya chuta adairy a azia chuan darling chuan aril ro ha thole amang an thu aziak na sa in hei hian police nga event a hlo tir hle nge a tin ain soidan khan film viau ma se police chuan rin hlel zinga dat a thovin ahun masalama anun dan de chu an chuile ta chara amai ro chu a tho puite le a thian te ba ka a chung te po bena saviau ma se darling chu rin hlel ani theina om motor ane thelo tlat mai nima sila hetia police tamina darling in on hlui an highlight mek hian an rin hlel dang chuile mekin heta an rin hlel dang hi darling fanoli li adam si ani a ani hi kumsom pariat mi University of Arkansas sa psychology zerlai ani a thian tian an soidan chuan lili chu meiche fel le midang te kom thiam tak ani thu soin lekha thiam le mitumru tak ani thu an soiboka amai ro chu ami mal chungchang police tena an chhezel na alandana lili le apashon Johny ati hian inzom na maktak mai an lo nei ti hriat ni in hei hi police amin case an chuina an mu chhuak hiala chumai ba ka in kompa ngai mai ni lovin arukin an lo in ngai zong reng ti te hriat ani le zela he thilawang hian lili chuan aruk tak chuan sheom ati in anu omdan a hriat nu phei chuan sheom ati le zol hle a ti chuan detective Sarah ile James Carter te chuan lili chu April ni som palia thu zo fia turin an la leta ani hemi tum hian lili chu azam viau maya ma se detective te thu chu oi thiam viau thungin an thu zo de chu thataka a chan sak zel ba ka Johny anena anin kar an lo soi de chu adik ti apom boka a soi zel dan chuan Johny thi ma tharuk liam ta vela tanga inchan angin asoya hei ba ka hian a soi dan chuan alung len chin ema wangle chanpui ngai ngoi ngoya om lai po in a pashon Johny chu atana om reng thin thole chumi awanga anin kar po chu inchan ani thua soya tin lili chuan detective te zo na chu chang le in chuta chuan mi tu ma ti na chu adu ngai lo thu soin Johny anena anin kar po chu a thian thatak pakhati lo chu a shel mi lo thole chu a thian hena chuan Johny laka aril ro le anin kar chon chen chu arin ema wanga a shil thin thu asoya hei ba ka hian lili chuan anu omdan chu adik lauti aril ro a shet ve reng wangin he a thian hena hian voi tam tak anu omdanina anon ati boy thu asoi fo aloni a ma se he a thian ming hi asoi lem lo thung ti chuan detective te chuan lili thiano chu komvele in athu soi de chu an chian ba ka ani po chuan lili thu soi dik zia chu alo soi vele tabok ani hemi no hian lili chuan Johny a hmon nun ber chu a thi ma zan kha ani thu soin hemi zan hian anin hawak thu soi nge a hetia anin hauna chan po hi anin kar chuan an chung kwa ngong na satak a thalo zonga ani thu a soiwang ani a hei ba ka hian detective ten lili chu Johny thi zana khoya nge a omtia an zona a lili chuan a thian ti ina midterm exam an nei dona wanga lekhazira akal thu soya ti chuan he athu soi hi akal na a thianu chuan lo ti chian sakvele in a soidan chuan lili chu an ina April ni som pani jing lampang thlenga aom thu soida boka amai ro chu detective te chuan lili thu soi chu an oi lo wang top po ni lovin hetia Johny anena anin kar an shet no hian a thina khan lili nena inzomna a om an ring tlata chumi wang chuan lili room chu uluk taka dable vek ani boka ma se heta hian tol thana nena inzomna tur angchi chu an hmuche alona in lili room a chuan ama le Johny le kha in thona tam tak an hmuchhuak tatlat mai heng le kha thona tang hian lili le Johny ati in kar thok zia po lo lang thein an pahnih ril ro chuan in thiam lo na le boina neu tam tak aum ngei don ni in detective te chuan an ring ta hle a hei wang hian lili chu fin fiana thatok tak le a fi hlim nge ni ti lan tirna alo om lo bok nen rin hel zinga anu nen chuan anda vele shita ani ti chuan detective lam chuan anin kar thu an sha ril tak zela chuan lili chu chui uluk le zolin a thian te school lam le in lama akum chin de chu thu an zo fiana satba ka mathar nei theitur chuan theito pan chhuat tak meu ani bera
ma se chung an be se na te chu an mu thei mai si lo heti lai me ken li la chuan poi soi lo ani zia tho chu alo lan tir reng ba ka Johny ania na aru ka in po na an lo ne awanga a in cher tho te chu alo soi fo bok nen detective te chu an lu hai to hle maya ma se tu po chu poi khoi tu lo ni se Johny ya mishing ve tho rong taka thatu chu zon chho ngei an du awangin dap kim lo lai an nei om nia an hria ti le uluk lo lai an nei nia an hria te chu an chuinon ve reng renga ti chuan April ni som pasari alo ni chuan police sam chuan thil thar an hrat che mai le hemini hi Johny Ray ya a thi atanga ni nga na ni in jing lam chhum jing chu kara chuan mi pakhat jing exer la hian beaver dil bula thilril hel om tak a mu chhuak lo maya hepa hian plastic bag a tuam chu thuthleng hnuai hnim kara thuruk ni om tak chu mu in chu chuan amit ala ta ngal chata ti chuan chu plastic bag chu la chhuaka a hon hnuwa a chunga chuan kora thisen kai hnawng le kut kor pahnih lo omin he thil a hmu hian police chu a kol ngal vata chumi hnu minute rei lo te ya patrol a chuak police pahnih Karem Luis le Tom Martinez te chu ron thleng vatin a hmun chu midang tlo po phalawa siam ngal ani ba ka detective te pahnih Sarah Michelle le James Carter te chu an betak ngala ti chuan an ni po a hmuna chuan ron thleng vatin plastic bag chunga thil om pahnih te chu chui chian tura forensic laboratory lama thon le ani a heta hian detective te pahnih chuan an thil hmu chhuah thar chuan boina dang a thlen li ange an boina a chin fel sakang ti chu an ngei tuana sa don hle ani hemi hnu lo khian forensic lampo chon result chu rin ai ma in an ron ti chuak lo maya chu vele detective te pahnih in result an han en chuan plastic bag chunga kora thisen kai chu Johny Ray a thisen nge ani ti an sheta a hei mai hi alani lo kut kor zo ka chuan Johny a DNA ni lo thil dang hmu bokin he fingerprint thar an hmu hian an nu chena kongpo athlak danglam to dai mai le chumi awang chuan detective te chuan an nu chui to te chu ennon le vekin Johny a thi atanga thu an zo fia to zong zong te le anin biak zong zong an chui ker vek ba ka park bul hnai vel hmu theya CCTV sang sang te chu an thler kwal le veka chuta chuan thil hmu thar an nei le tatlat mai chuta an hmu chu mi pakhat lili pianzia ni om tak mai parka alut lai hmu in hei hi Johny a thi zan tlai lam kha ani nge nge a hei wang hian detective te pahnih chuan lili chu avoi nin atan thu zo fia tura hroile in hemi tum hian a hma zong a in lili chu azam hle maya ti chuan detective ten Johny a thi zana parka akal le kal lo an zo chuan lili chuan aril roha in ti har tura akal ngei thu a soita a ma se police tamin an thil hmu chhuah lam chu a hriat ve mi alo thu a soi thung hei ba ka hian detective ten an thei ang anga thupui mo jok lili hne na changa hriat an tum viau lain lili chuan thil dang vak soi tur ani lo thu a soi tlat awangin detective lampo in hanti zui vak ngeina an shelo hle a amai ro chu hetia lai ang reng taka anom lai hian forensic lam chuan thuthar an lo nei le ta hlau mai police min kotkor an hmu chhuah khan samjai hmu chhuak le in samjai chu an te sian hnuwa darling Baxter-a Johny anu pui samjai ani ti an hmu chhuak le tlat maya chutiang ani ta ka chuan detective te chuan he khesa hian darling tenu fa chu anin rol thei ti ngai to ngalin anrin lo ang deuh chuan case chu a boi ta noi maya hei wang hian April ni so pariata darling po chu thu zo fia torin an la le ta a hemi tum hian darling hian hanjam na om mel po alantir lo na in aril ro chuan thil angai to na sa ti a hria the ngal tho detective te hian an soi nge nge ani te chuan darling chuan kotkor chungchang chu a hriat thu soi ma se tual tha na ne na alo in zul dan le he pui khoina hian a hriat lo thil a thlen thu a soi taring ota tin a soi zel dan chuan chu kotkor chu huana na tho na na a man thin thu a soi boka ma se engwanga beaver dil bula lo om mai nge ani ero a hriat lo thu a soi thung ti chuan police lam chuan heng thu sang sang an hriat nu phei hi chuan uluk taka malak a hun zia hria in an thu hriat ang ang de chu omzenei taka an rem khom chuan he khesi an chui chhuwa thei anin rung to via maya chu mai ba ka fin fiana thar an hmu te chuan mana sa taka son tir phain
hemi awang hian thil tam tak hmu chhuah an nei dir to a amai ro chu police sam hian Johny thihna hian rin hnel pakhat dang nein chu Johny nupui hmasa Didi Baxter-a kumsomli paruk mi ani a ama hritu tena an soidan chuan meiche thin chewe tak ani thule tharum tho po shelo ani thu soin a hun hmasalama po Johny hian alo boipui ve phian to ni ngei tur ani a amai ro chu hetiang khop hian ami zia po maksak ma se Johny chu adu burmaya anin chenno po hian Johny le darling ti in nei ne hi lungdam taken apom theimia lo boka hetia Johny nena anin chenno hian Fayetteville la cheng thovin khochunga chome dor pakhat Herbs Food Store manager angin athok meka ti chuan detective Sarah Miseli le James Carter te chuan Didi chu thuzo fia tura lavele in ani hi mi che phok ve tak angai dani lawa chuan thurwal pui har tak ani a hei wang hian detective te nen po chuan anin bak kai ngal viau ani ome ma se eng tin emo thupui mo chu anin zo chuak ve thei hlawa Didi chuan Johny nena anin kar chu a that lo thu soin anin nei rai po khan in hauna le in ti boina chu atam ber thu soita a ma se heti chung hian darlingi a huwa zia thu soin midang chung ko ti boi tu ani zia thu le annu pa po anin chen chan ber ani thu asoina sa hle a chuti rwal chuan Didi hian hetiang hian huai le ngam takin thu soi bor ma se Johny thihna chuan in hnam hnoina anei lo thu asoi tel thung hemi no hian detective te chuan Johny thih zana a omna te zot le in heta hian ani chuan ama in ngeya a om thu le TVN chunga oin a in thu te soin chumi zan chuan men po amen rei lo thu le amot ma thu asoi boka ma se heng athu soite hi mitam mutu an omyau la awangin police lam mi chu alat lung thei chia lo ani ma na Didi en chu dable tange nge in chuta chuan Johny thisen kaina kor an hmu chwa bula kutkor angbokha alo omve rang maya hei wang hian police sampo an phur pha in an no chuina chuan ma ason sot an ring hle a ma se forensic lamina an test na a Johny DNA emo thisen hmu tur an hmu zo lo tlat mai amai ro chu fin fi an thatok tak anei lo awangin le athu soi chu thu she tu an om lo awangin Didi chu rin hlela alla da veri da phuta nima sila detective lamina an sha chwale pakhata chuan Didi hian Johny le Lily ti inkar alo sia ti chu ani a hetiang thu a sha thi chuan aum dan tur detective te chuan ngai bel thei ngal bokin anrin ange chuan he thu a sha nu hian Didi om dan chu alo dang lam viau ni ngei tur ani police en an tho pui te le a then omte an zo chuan Didi chuan Johny chu a huat thu a soilai an shat fo thu le a hna le ami malnuna hlimlo hmel a pot reng thu an soya tin Johny thi mani engemaw za khan Didi then omte chuan a ina tanga in hau thom an shat fo thu soin a then om pakhat pi everly phe chuan Didi in Johny chu dot mang le mirin omlo ani thu a soilai a shat fo thu a soi nge nge a amai ro chu detective te chuan Didi chu ren hel zinga da ma se Johny thihna nena in kong kaina thutling tak an la mu theilo tlat maya thu an zo fia lai po khan Didi che dan chu moi lo veu bok ma se a filim tho chu abula changa atop thlengin a soi char chara hei wang hian police chuan fin fia na thazok le rin tlak zok Didi twal than a ain rol nge ni ti shiatna an mamo ta hle ani ti chuan April ni somni pakhat ni in hemini hian detective te chuan Johny case masona na fin fia na poimo tak an mu chhuak le ta hlau mai chuta chuan petrol pump pakhata CCTV camera chuan darlingi bi vardil lampana akara ain khalchu lo la fu in he thalak an mu hun hi Johny thi zan tak mai zan lai lam ni in he an thil mu chwa thar hian a hma lama darlingi thu soi tak adik lo zia atilang chiang ta hle a ti chuan detective Sarah ile James ate chuan chu CCTV thalak chu uluk taka enchiangin chuta chuan darlingi kar ngi mai Honda Civic chu petrol pama April ni som pakhat zandar som pakhat le achan bebel khan an muta a he thil an mu nu hian detective te chuan Johny thin a amo phurtu ber chu an muta nia in sha in April ni somni pahni zinga police chuan darlingi chu an tho na hmuna an balu chil ta mi a heti hunla hian
Johny case a thuthar lam chu media lam po in an lo boi pui ve reng to boka te chuan police chuan an hathona darling I chu wachong thutin police te alo hmu chuan makti hmel tak hian alo mi khwala ani lam chuan Johny Ray Baxter-a thihna a thiam lo achan thu puang zuin an man tak ngala hetia an man lai hian darling hian makti na hmel alan tir te chiam lo na in Johny a thihna chuan a filim thu ala soi chang thowa ma se police lam ngai dan chu ani ve tlat lo thung an fin fian a hmu atang chuan darling chu Johny a thatu nge ani ring het me in a pasal le afano te inkar thu a hriat hian pasan nia in ngai na ril ro anei tiranga hei hian rowa takin a che tir ani an ring ta ber boka chumei baka detective lam chuan an rin danin Johny a thi zan khan darling hian Johny a chu a fanu nena an inkar thu a chho chal ani ringin hei hian an pahni inkara in hnialna na satak chhotirin thina khophial a thlenta ani an ring ta ber ani heti lai mekin darling man ani chuan an thenom khoweng tiril ro ati boi hle maya engtin nge me chetai male fil tak fing box si in chutiang angarap thlaka thil ati do chu an soi ber ani a chuti lai chuan media lampo an che chak hle mai news channel tina le chanchin bulama Johny Ray Baxter-a thihna amo phurtu an man thu chu an lo tlang au pui chia mai boka heti lai mekin Johny chungte lampo an thu hria ta chuan ngai dan in ang lo tak pahni omin then khatin tol thatu an man chu alom om an ti lain a then ero chuan Johny rin om lo na chu aza thlak zia an lo soi ven sa hle a ma se an chung de jinga ator ber tu chu lili khani in ani hian pason mai ni lo anu nge a chan tel don chu ani si a aril ru po achawai viau tura ngai ni in he thil hian hun rei tak mai lili chu ati boi hi ala chuti lai mekin detective pani te chuan Johny case chu an chui chuak ta nia in ngain an no chuina chu ha thlakin boina neu nei bok ma se atopa tol thatu an man theita chu an lom hle bok ani heta Johny case an chuina atanga langchiang ta chu thil in thup tam tak chung ko pakhat chunga a om thei zia le thil dik lau ti tu te po hian dan ang taka ro rel sak an phu zia alang chiang hle ome ti chuan darling I chuan man ani to hnuwa po thiam lo na anei lo zia ala soina saviau maya ma se detective te chuan an thil hmu chhuwa thar ber awangin anin ring tok hle thung chuta chuan CCTV thalak sang tele forensic lama tanga result an hmu te chuan darling I chu an dop tangat ngata atopa ani puin apoi khoi chu puang tange nge in apasal chu atha ngei ani thu soita a heti lai mekin Fayetteville kho ami te chuan Johny ate chung ko chunga thil thleng chu makle rap thlak an ti in engtin nge mi pa ngai tak anga khusa te chunga tiang khopa thuruk alawin phum thei te chu an ngai to na sa hle a tin darling demna anasat angbok hian Johny rin omlo na chuan mi tiril ru chu a khoina sa hle a ama lo she to tu te po in alaka ngai dan an put po chu ati danglam chiang ta hle a te chuan detective te chuan an thorim ra hmu in case chu an chui chuak thei chu anita a ma se darling I chuan engshem na nge a hmu ta kang le I han thlir zel te ang darling in a pasal Johny Ray Baxter-a a thana trial chu July ni som panga kumsang ni som panga khan Washington County Courthouse Fayetteville la nei chan ni in courtroom a chuan media lam le khotwal mi chu thina ina a ngong te chu an thu khat mur maya he thu boya hian dan lama district attorney Robert Stevena kumsomli pangami tangin ani hi courtroom a mitai ma le dan sia ni ming thang ani a ti chuan ani hian darling in apasal le afano te in ngai zone a hriat nuwa apasal chu rong taka atha dan te chu soin CCTV thalak te baka forensic lam report te le darling nge in police ne na athu soi de chu ko ta chuan han soi lang zong zonga chumi hnuwa darling lama tang attorney Michelle Williams si kumsom thum pakomi ril rofim taka a client te chanpui thin chuan darling chu a filim tho soi thongin fin fiana sang police lamina pom om anti chu thu chiang lo le mit nge ya mutu anom lo thu asoya chu mai baka darling ni lo midangin he thil hi in isik na awang po anti thei thu tele Johny ya athat lai mit nge ya mutu anom lo thu asoi thung te chuan hetia trial nei chung zong hian Johny chung te chu tlar malama thutir ni in anril ruwa thinrim na le lungai na a in pol noi maya
abik takin lili tan phei chuan a hriom zual hle ome a pashon achang to a tona anu chu hunrei tak tan ina tang theitin hmuna ading mek bok si nen aril ru po achi ai hle a ti chuan tel chu kar hni an nei hnuwa jiuri lam chuan an hria tur ang chu hretwa in ngaien ni thum hnuwa thutlukna an siam tur tho chu an soita ani hemi hnu august ni thum kumsa hni som panga a jiuri te chuan an thutlukna chu puangin darling i chu Johny Ray Baxter-a thihna chuan thiam lo an chantir ta a he thu an puan lai hian courtroom-a Johny chung ti om chuan an pom zia le an lung chiatna an tilang na sa hle a ma se darling i ro chuan poiti na hmel po apu ho lo thung chuti lai mekin media lam po in thutluk na chu an the dar na sangal viau maya hei ba ka hian judge Liza Everly chuan darling i chu dam chung lung in tang tur le atan chunga bel theilo ani thu puang ta a tin judge chuan darling in apasal atha dan chu ronga ti thole in sumna nei mi alawa that ani thote a soitel ba ka Johny chungte torna po chu a torpui zia thole darling i shem na hmu chuan an lungai na tlem tala ati zia abi sei thu a soiboka ma se darling i shemna an puan chuan Fayetteville mi te ngai dan ti sang ta no ayen a then chuan dikna chu lekko ani thu an soilayen a thenin darling in har satna aril ruwa a to dan te ngai to chuan a shemna chu analwa ti pol anom boka ma se thil ti swal tu chuan shemna an hmu nge chu angai ta si ani ti chuan hun ti liam zelin Johny Ray Baxter-a thihna chuan an chung kwa chu ati chechiang hle a ma se Fayetteville khwami te chuan dan panga ya nun chu tumle tan to in hun liam zel chuan mishing alo ti danglam ve zela chuti lain darling po chuan a shemna hmu angin Arkansas Department of Correction a hun a hmang meka ma se achung te a thian ten an tlo theinan ro manna an siam sakba ka routine mumal taknen anung chhowe da zel ri a heti mek lain Fayetteville la media lampo in Johny thina chungchang lamni to lavin boipui tur dang an nei tanual boknen mani boina lamlama an boi hlom ani tabera chutiang chuan Lily Adam sipo kumsom pakwani to in ani po ale khazirna University of Arkansas akhan azir chun zom zela ma se in thiam lo na lian tak nein a pashon Johny thina amo phortunia in shiatna ane reng thunga amai ro chu counseling te ane hnuwa ma son ve zelin an chungtenen po inzom na thazok an nei chunzom ta hlawa chu mai ba ka a hun ola ramsa chanpui ngai te a thlona chanpui turin a thok chok thin bok ani ti chuan detective Sarami Seli po in ana tho thatawanga mi ti zali fak a hlo zela Fayetteville Police Department a chuan a hnapa ngai te po thokle to in a junior te thahnem ngai takin a kai shwai chunzom ta boka tin detective James Carter po kha Arkansas marthlang lama drugs dealer te boipui tura transfer ani ve ta boka heta hian no ma thatak anu chhe hialani ome ti chuan kan sha thau angin Johny Ray Baxter-a thihna khan Fayetteville la mishing cheng te omdan chu ati boi hle ani kha ma se thenam khoweng te chuan Johny chu pakom nuam le fel tak anga an thla liam ba ka ama oina tho chu an lan tir fowa ti chuan April tha kumsa hni som panga thil thleng khan Fayetteville kho chunga thil thleng rap thlak berpol ani zia lan tir ma se chung thil rap thlak tak te chu hunin aliam pui thei zia alan tir bok ome